Hei mahni lawkah chumi ah chuan a thar tam entir tin za sang thum zaruk a thar a. Tukin in teh zawng zawng nen pu a te buh hi sang thum za sarih sawmriat pakhat a ni a, tin za sawmriat pakhatin a khum a ni tih kha kan thu chu hre tlangin a thawm e. Tichuan Mizoram record tukin a ah ni. hian Mizorama buh tam ber te an lo puan a khum a ni tih kan puang duh nghal bawk a ni. Aw vawiin hi ni 23 thla 12 2025 a ni a hei ah kan unaupa ah pu H Remnghakliana lei let hei buh chilna ah kan kal dawn a ni min rawn min rawn sawm a. A hmun kan thleng dawn a hei kan sawlai saw a ni tawh a kan kalna an buh vuak na hmun tur chu hmuh nawm khawp ang in lo thlir dawn nia aw hei eee va pui ther ther ve. Hei buh an lo vaw tawh a then chu va na leh a. Oi mawi lutuk aw lawn rawh aw hei hi ih ar aw ar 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 chang lei aw hei ka di aw la a lawn a ni e hei buh lah chu aw an ngah tawh mai sia. Aw ding tei te e kan tawng chu va lawn sang ve ngaw ru thlak lo lak dawn chu mawi dawn lutuk aw mawi tak a ni mawi tak aw hei buh pawh an ngah khawp a nakinah kan lawn ve ang arsak lei ah khian aw hmanlai fasuar kan tih ang tak tak kha ih a ni thei tawh lo a hei program te tawi te kan hmang dawn a. Kan innghak khawm mek a ni tunah hian aw hei a nei tupa. Aw vawinia hian hei mami ka la daih tawh ka la daih tawh vawiinah hian hei mami kan youtuber aw lar tak mai a nula lai zai thiam rawlai ka di tih lar puitu kha a nih hi mah hi aw vawiinah hian a rawn che dawn a ni aw aw a lawn dawn. Aw tunah hianin tun hma fasuar kan siam ang kha siam tawh lovin archang lei lei archang an tih ang deuh khan kan han ti ta mai a chhan chu thla te kan la duh si a umm aw khi thlawhna lawn tur te pawh ang ka ti chet vel dan khi aw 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 a lawm awm e siamte hi hau hnar te pawh min ti hre chhuak aw aw request kan lo siam lo ni tiraw mahse leng tar tawh si lova. Ten an chhuan belh dawn e. 30 zaruk 30 tuna hruia tling mek sawn ni a, chu chu kan nula tlangval ten an chhun belh leh dawn a ni. 30 zaruk 30 atangin. 37 na a ni. Tunah hian buh an chhun belh mek a tin 30 leh zaruk leh 34. Aw a nih chuan chhungkua 40 li khat aw step a lawn chin zawng zel li hnih li thum li thum li li. Nga ti nge tin khatin an ken lo e nih chuan i sual nasa. Thum sarih chu biak ni e, ka rilru i thil khat kha lo man ringawt a. Nga ni. A hei nula leh tlangval te buh an chhun belh zel a hmanlai anga buh chil han tih pui pui tur ang kha a awm tawh lem lo a. Nga ruk nga sarih nga riat nga kua sawmnga pakua sawmruk umm a awmzia chu in pheikhawk bun nen a inrem lo nih kha hlip vek rawh u. Aw hei uaime lehva section nula leh tlangval te an ni buh an chhung mek a ni umm hei an rawn phur chho zut zut mai a. A chhiar tupa pawh a chhiar seng tawh lo chutiang vel chu a ni. Oi mawi ngang maw ai ai dara han mawi sa Tunah hian buh hi ṭil sang thum leh za sarih chiah an chhung tawh a mahse hei an la rawn chhun belh zel a ni. Pakhat atang kan ṭan leh ang. Ni ni hi number one. Aw aw e hei zing kar a nia zing kar dar riat leh tih bawr vel a nia turu khawp mai. Ka la ei thei lo kei chu e hei ei aw thingpui te an lo siam a nih hi aw hei nei tupa pu h rem nghak lian a aw hei buh hi ih tunah hian ṭin engzah nge i beisei. Ka hrethiam lo hi an han teh zel chu nia Sangthum leh engzah nge an tih ni chin khan Sangthum aw sarih a helo thil sawmhnih sawmthum te chu la awm mahna tiraw aw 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 chuan a ni leh hei hi Mizo danin buh Mizo buh tehna ang khan lo ni ta se eng ang vel nge niang. Mau tlawn zawn a ni tawp mai. Engzat a tam pawh ni se phur zaruk a chuan tawh chuan mau tlawn zawn bak kha kan pi pu te khan i buh chhiar dan an nei lo. Mau tlawn zawn a ni tawp. Aw aw hei kan buh neitu te nupa aw pu Ezra Nghakliana leh Pi Vantei aw kum ruk chhung vel eh buh silai tlawn zawn chutiang eh mau tlawn zawn aw eh an lo thar tawh a ni an ropui khawp mai. Ehh an nupa pawh hi heng ang tel lo pawh hian khawsa thei lutuk an pa hi professor a nia an nu hi nurse a nia amaherawh chu mit taima lutuk an nih vangin hetiang hian buh hi kum tin hian an thar a ni a mawi sin. Hei nula leh tlangval in buh an chhung suau suau mai a hmuhnawm khawp mai. Aw hei a thlir tu te lam hei kan commentator hian a theihnghilh reng mai a tin zat hi. Aw hei kan vcp te pawh an rawn tel thei a an van hmeltha hlawm em em ve a ai aw en in chun lo ei mial mial tawh aw aw an tir kau aw phusila tlan chhuah a ni. Aw hei helai hi buh te an lo ti buah a mahse tiang buh buah hi an ruk an rut ngai lo a buh zaluak an ti thin a ni. Aw hei tlangval Freddy pawh Aizawl atangin a rawn haw thla a buh rawn chhung nghauh nghauh mai buh phur turin Aizawl atangin rawn chhuk thla vang vang a ni chutiang vel chu kan ni. Thum za sarih sawmruk. Aw tunah hian tin sang thum za sarih sawmruk a la ni. Aw. Zawlnuam Vengpui Tin sang thum za sarih sawmriat pakhatna A hnu rawng khar dawn ni. Aw. Sangthum zasarih sawmriat pakhat a ni. Sawmriat pakhat. Sangthum zasarih sawmriat pakhatna Pu BLV sa Zawlnuam Vengpui VCP rawn keng mek a ni. A rawn phur chho a rawn keng chho a ni. Bawihte lo hei ru Freddy nen khan. Khan chhung rawh se. Amah ngei na chhun hunah kut kan beng dur dur dawn nia aw. Le kut beng ang. Sangthum zasarih sawmriat pakhat a ni tuna Tuia tlingkhawm zawng zawng hi Mizo chhia danin mau tlawn zawn a ni. Thuila ni chu Sama te rei lo tur a ngai la. Chairman hi ka kei ka kai hruai nga Vengpui Branch Member President kan nia hei pua ten ipte pui banna a min hman ka ni bawk a chumi ni vang chuan kei pawn ngai pawimawh em em a nizan Aizawl ten kan rawn haw thla a dar 12 dawn velah kan mu fel a mahse he hun hi ka hmak lo ang tih ka hlau khawp mai a hei vawiin a kan hun hman hi ah ngaihhlut atang kan hrelo zawk niin kan hria a Mizoram kawpah hei Pu Ate record hi kan hre vek lo maithei a engemaw tarlan kan duh a kum 28 atanga 27 khang phei chuan kan la hrelo maithei. Chu chu phur za chung lam a thar char char tawh a, chu chu buh sang thlawh kum kan tih ringawt bawk a, kum 2008 atang kum 2017 kha kum tin phur za ai tam a thar in chutiang chuan hmar a char char tawh a ni a. Tichuan tunah hei Mizoram record a zawn in chho char char a, tun hi a vawi rukna tur a ni, ropui tak a ni. Chu chhinchhiah tlang ila 2020 atangin 2025 chuan Mizorama buh thar tam ber a nih chhohna a ni a, hei mahni lawkah chumi ah chuan a thar tam entir tin zat 3600 a thar a kha tukin a inteh a, a za vaiin kan hre ta a, thar tam ber a tuna an lo puan a kha 3600 a nia, tukin a inteh zawng zawng nen pu a te buh hi. 3781 a ni a, tin 181 in a khum a ni tih kha kan thutu hre tlangin a thawm e. Tichuan, Mizoram record a tukinah ni. hian Mizorama buh tam ber te an lo puan a khum a ni tih kan puang duh nghal bawk a ni. Chuan a vain a phur a kan chantir chuan tin leh phur pawh kan hre hrang turah ka ngai a. Phur 1260 a thar a ni maw kuminah. A ropui hle a ni. Hei chawimawi tlak a ni a, kan khawtlang zawl nuam min ti hming thatu a nihna i rei tawh a, zawl nuamah hei vengpui awm te kan ni deuh vek zawk a, a veng tan a hming that tlak em em a ni. Ka van hi kan hming i lo inang lutuk a, A te tih leh E te an nia, thenkhat hian buh thar tam ber kha i ni maw min chu min chibai nawk nawkin a awm a, ah ka sawi fiah zel a, a che buh thar tamah te min ngai tawk pawn lo awm a thian tha thenkhat a lawmawm khawp mai. Amah chu thenkhat ten. Han sawi tel ka duh chu zawl nuam a college hi eng nge lei let leh buh ringawt in ngaihtuah tih ri te awm thin. Mahse heng an hmalakna pua te hmalakna te midang te pawh niang. Zirtirna kawngah leh college an hnathawhna kawngah hian engmah bahlahna nia tih tur zawng zawng an tih zawh hnuah heng an hmalakna atangin buaipui ve chauh ni tih kha hre tlang ila thain ka hria a, chu chu an taimak em em vang a ni a. Pua te chu hlawngah a hlawhfan a thi a, a thar hnem a nih hi ti mai thei. Hlawhfan a thei tam tak kan awm. Tuman kan pui tak tak lo tih tur ang hian. Chuvangin ani taimak zia leh a thawhrim zia chu a hmutu leh hretu kan ni a. Chuvang chuan thuma kan nei thui deuh a tukinah kan chawimawi dan tur pawh hi kan thiam tawk lo niin ka hria a. Nakinah kum hlui thlahna chuan yma chuan kan chawimawi leh turah ka ngai a. Hetianga mi bik. Kan khawtlai kan nei hi kan van nei em em ni. Zoram a min pho chhuak tu Zorama kan hming lanna hei kum ruk a ni zawn chho leh dawn ta. A ropui hle ni tawkinah hian kan chawimawi tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh a ni. Hun ka hmang rei lutuk ka hmang rei tung tih ka hlau a ni sa si a. Thu sawi dang te lo awm a, chuvang chuan kan kal deuh zung zung ang a. Lal Isua ropui rawh se. Amen. Tukinah helai huna kan hun hman dan hi lungawi thlak in ka hria a, a Pathian thu pawn kan hria a, hei Eishrem nghak liana Puatea Ani hi engatinge i lo kal daih maw min ti mai thei thenkhat chuan min hre lo mai thei a, 2000 2 3 4 chho velah khanin Bawrheiah sawnin UPC tirhkohin kan rawn awm tawh a, ani hi helaiah rinawm taka kan kohhran UPC ni ve ngar a ni a, hi Pathian ring tlat mi Tui tih vang khan ei tluk tluk tur a ni lo a, ei chin tawk kha hre ro aw. Lai atang chuanin Pathian avangin chuanin kan inkawp chho tlat a, pui neih te khanin thianah te min hmang a, chuan engkim a kan engkim hnung lamah chuan a ni a. Tin, Nazar a malsawmna zar hi Zote zingah kan tel ve a ni tih te kha kan sawi lang duh a ni e. Pathian thu kan chhiar ange. Tita bungtum chang 14 ah kan mite chu tlakchham an neih ngai loh nan hna tangkai thuka inhmang reng turin fuih la, an awm mai mai tur a ni lo. Lai thu hi a tha hle mai. Hna tangkai thawka inhmang reng turin an awm mai mai tur a ni lo tih a ni a. Zingah hianin ni te sa a, hun rei ka hmang lo vang a. Te lakah te Pathian in zah ngai a, Ka vawn a hemi hian accident. Zawl nuam khua khawtlang te Hetianga ti hming tha thei tur leh zawl nuam khua nih ti nuam thei tura hun min petu kan Pathian a Isua ropui ber rawh se. Tichuan hei a chak awm kan ti a, vawk te pawh kan vulh ve a, vawk te nena han lawm bung bung te chu kan chak lutuk a ni. Mahse kan u inpui nghaktu damdawiinah tuna awm mek avangin khatiang han tih kha kan inthlahrung a, tiang hianin a zim zawk deuhin kan han ti ta mai a, amaherawhchu keini Kan chhung tan chuanin, kan chhungkaw tan chuan ni chhinchhiah tlak ni ropui tak, kum ropui tak a ni tih kha min lo hriat sak leh ulangin vawiin hian lo kal khawm zawng zawng te hnenah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Tichuanin hun kal zel turah pawh duhsakna kan hlan cheu a. Tichuan hei kuminah hianin kan sawi zung zung ang a, buh hi tlang lo tlang ramah hianin ṭin li kan tuh bawk a. Tichuanin tlang lo erawh chutah hian kan tung tel lo tih kha min lo hriat sak ula. Tichuanin lei let hrim hrimah hian buh chi hi ṭin 44 kan kui a ni. Ṭin 44 tlang loah khan eh ṭin li kan tuh bawk a, ṭin 48 buh hi kan ching a ni. Tichuan kan thar chhuah kha engzat nge kha phur sang sangkhat 260. Lal Isua ropui ber rawh se. Vawiin hian Pathian malsawmna kan dawn a ni tih kha min lo hriatpui a, kan lawm tak zet. Vawiin hian lawmthu mai bak chu sawi tur kan hre lo, kan lawm tak zet a ni tih hi kan sawi ni e, ka lawm e. In thil tih kan han nei a, chuvangin bele but deuh hmanhmawh takin kan lo kal a, min lo hriatthiam kan han beisei a ni. Chuan hei vawiinah Zawlnuam Vengpui tana ni chhinchhiah tlak tak mai. Hun pawimawh tak mai Pu H Remnghaliana Pu A te te chhungkua in an thlen kan tih ang chu. Lai hmun hriatpui theia VC te min han sawm a, thian tha te leh uaime te chhungkhat leina te kan han pungkhawm hi a ropui khawp mai a. Kan khua kan veng tan hian ni pawimawh tak a ni tih kha kan hriat reng a pawimawh awm e. Kha kan hria a, ṭin 3781 zet mai vawiinah a han thar chhuak a, kan hriat danin mau tluan zawn kum kum ruk a zawn a, a tlin chhohna a lo ni ta reng mai a. Hetiang ang hi kan vang viauin a rinawm a, kum hnih khat Chutiang ang han thar te chu kan lo awm zeuh thin te pawh a lo ni mai thei e. Amaherawh chu a zawn zat a kum ruk zet mai. Hetianga han thar chhuak tur hian tha leh tui, sum leh pai engzat nge sen ang tih hi a chhut a sen pawh niin a hriat lo va. Keini ang duang tan phei chuan han ngaihtuah phak rual pawh niin a lang lo va ni. Kha a buh chi ringawt pawh ṭin 48 zet mai. Tiang khan an han kui a, an han ching a ni a. Chuvang chuan vawiinah hetiang ang dinhmun a han chang leh kan khawtlangin hetiang ang hun kan han tawng hi vanneih thlak kan ti em em mai a. A bik takin an ni chhungkua an fakawm zia vawiinah hian uar takin kan sawi duh a ni. Hetiang dinhmun thleng thei tura tha leh tui leh sum leh pai taima taka kum tluana an han inpekna te avang hian vawiinah hian kan khawtlang pawhin hming thatna kan khum chho niin a lang a, kan lawm kan lawm tak zet a, kan khawtlang an chawimawina avangin an chungah pawh lawmthu kan sawi a, an hma lam hunah Pathianin malsawmna in a bu zel ang tih duhsakna kan hlan tel bawk a ni. Heng vawiina kan thil tawn mek hian kan sawi belh Zeuh duh chu vawiina kan thil tawn mek hian midangteah chona min pe sela, hetiang hian an ni pawhin an thar chhuah theih chuan vawiinah hian midangte pawhin anmahni tluk kher lo mah ila, leilung hausakna hai chhuak tur hian Pathianin kan leilungah hian malsawmna a dah a ni tih hria a, thahnem ngai taka lo nei mi kan nia maw, leilet siam kan nia maw, huan thlai siam kan nia maw, theihpa tawp chhuah a thahnem ngai taka kumpui ling leta kan bei chuan heng ang malsawmna hi anmahni ang tluk chiah lo mai ila kan hai chhuak ve thei a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a. Tin, Hei malsawmna kan tih leh hausakna kan han tih ang chi hi chi hrang hrang tunlai khawvelah phei chuan a tam mai a, sumdawnna leh eng eng emaw atang tein sum leh pai tam tak miten an lo thawk chhuak a, thente phei chu a nei nei te pawh a ni mai thei e. Amaherawh chu mithiam ten an sawi danah chuan heng malsawmna kan han tih kan han hai chhuah hi ang chi hi leilung nena. In inzawm malsawmna hi a hlu a hlu ber a ni an ti a. Nichinah kan han ngaihthlak tak ang khan kan hun serh hmangtu kan pastor in sawi ang deuh khan Pathianin leilungah hauhsakna leh malsawmna a dah a, chu chu a Pathian thu em em a ni. Tuna kan hun tawn mek pawh hi chu chu leilung hausakna Pathianina a dah chumi hai chhuahna hna chu ni a. A a natural kan ti dawn nge a natural a a a Pathian thu em em bawk. Pathian remruat tihlawhtlingtu pawimawh tak mai vawiinah hian Pu Ate te chhungkua zarah keini hi a zar zotute kan han ni phak te hi lawmawm kan ti tak zet a, kan khawtlang an chawi mawi a, an inpekna zawng zawngah duhsakna leh duhsakna kan hlan a, Pathianin a let tam takin malsawmnain vu zel se tih kha khawtlang hruaitute aiawhin kan han hlan nghal bawk a ni e. Kha kha ka sawi thei tawk ni mai sela, duh tawk mai la tha nge. Malsawmna min ṭin se kan hun kan duh tawk mai dawn le. Leilung leh a nghahchhan te phuma dintu kan Pathian ropui ber sela, a hmangaihna leh enkawlna leh a kaihhruaina, a malsawmna a tihchak tharna duhawm tak mai chu kan za hnenah kan Lalpa Isua Krista hmingin a tharin lo thleng rawh se. Amen. Maw? Lang vek lang vek. Hei heng lai zawng zawng hi hei pawh a tia lei let chu a ni a hei khilai Hei pu khiang awi a khiang tum mawi a ih hei kan youtuber thar a nia ku camera a la mek a ni aw. Aw aw lawm aw aw eee an va han in duhsak em. Ui na lu ka rawh hawh ka rawh. An buh pawl ringawt pawh sang e aw pek te te tlangval te mah lutuk hei nei tunu vantei aw hei present pawh kan dawng tha kei pawn ka dawng a ni aw kan haw tawh dawn a nakinah hei heng lai hmun hma vel nuam lutuk hi maw ka lo rawn cover ang christmas vuak vel ania ka buai lutuk a puan ka thui bawk sia video engmah ka rawn siam hman lo a min lo hrethiam dawn nia.